tuna karon soi tur hi kum tampo la liam lowa kan khua thil thlenga nia kan khomi ten an hriat ve vek tho wangin pe hel po omlem lovin karon thai lang mai dona inti mual phona tur ani lawa ngai la tin thil la omlu tu kan lawa ma se amak ti turang chi hi chu ani ve ni keini chung kwa hi panga kan nia kan nu pa ba ka fa hi pathum mei chia pahni le mi pa pakhat kan nei vea mi pa hi ano pang berani kan khua hi in zanga khua vel kan nia voktal hian ei hi kan zong vea hausak puina tham ni ro ma se re thei bak ber lu tu kero kan ni big lo zir top zan aron her chua hi chuan kan nu nen hian da ni vela kan thowa kan kom chak chia vo khuanga chuan kan fa te kal chanin vok kan tal mai thina tum khat chu kan nu nen chuan vok talin kan chuak lea huang kan thleng chho hlol tia chuan kan fanu upaber mai limit chu aran tre chul mai rang takin in lampan chuan kan tlan thlanga la limit chu room chunga chuna oma awa po chuan amang angviau ti kan hre thei ani room kongka chu kan nama ma se chunglama chuna lo in kal tlat maya ani chu kan han awa ma se mu mal tak po chu min chang theilo kongka chu katlo hong zot maya katlo hon rual chuan pichali kan khonu mania om kumsom sari bor vela upa chhul thatlo wanga buai de reng mai chu chempui lian zet mai keng chuna lo ding reng mai ka morual chuan ka pai thlungal tok maya kut han thak em chu ka hre deu a chung te chu ka phona anon hruai ta ngalani ngai damte mindi luama anna chuak zui ta ni khatinga kan nu pa voktal tur kan chuak lol tia khan pichali chu kanina lo luta kan fanuru ma chon lutin kongka loin kalhnana ani chuan athom chu hrein alo auta chiam mai lo ni pichali hi soidongin chhul thalawania fa nei lo bok au nau pa te hi kan khuwa chuan anom to tho na in au nau pa nu pui hian om pui ngam lo wangin in te takte saksakin ain dang vea ai ture ro an pe ve reng thung pichali hi arab omna deu chu engemo natna wangin a mai bun hi asor bol deu nuai maya nisa aum phei chuan apil sen deu luai thina arab ome ma wangin no pangsual deu wonan hian an hmang fo thin bokani hetianga kan fanu limiru ma lua tanga rei baklawa hian zan khat chu pichali hi aw vak maya an thenom khoveng te hlau chuan au nau pa te chu an phone ta top mai chuta an vakal chuan pichali buai chu an bo beta an tong traya magdo mai hian an tong trai tanga rei lawa chuan pichali buai chu are ta ni aina chuan an thukwal thrap mai thok le khata pichali chu a che thot maya a khum hnuaya thir tiang lian zet mai chu poddokin in chunga chuan apong vai ta chiam mai in chunga omte chuan an hlau viawani ome heta tang hian mi tam takin pichali chu hom lama da mai torin an rona ma se awna pa khongai chuan homa da talo chuan anin lama chuna ompui ta tok mai ni amai ro chu pichali chu ala boy fo maya achang phei chuan silfen in bel haulo te hian kholai dunga hian aleng kwal thina no panglam phei chuan an hlau viau thina mi then khat phei chuan pichali hi ram huai zo lang ten an chua hi alani hei hi thil ni thei takpo ni renga pichali hi ama omlai phei chuan athil ei du zong hi amak thei le maya chial ma pil te hi ala khom vak maya a chhum hlu thina changel khe no te nen hian ai mai thina tin sa hi adu top hle mai voktal anom to phot chuan atai le irvel khom hian akal zia thina kumsang ni som pasari kum khan pichali hian kan khono pang pakhat mangai zuala chuna deu main ahliama hetianga mangai zuala ahliama tangare lawa hian ama in ngeya thinan moni athi chan hi chiang taka hria chuni lo ma se mangai zuala chu ta thil ti ni chu kan ring vek hlomani kan khuwa hi pathian khongai na zara kumza kan chuang ve toa pichali anga che maksak le charap om kha kan nei ngai haulowa
thil pakhat kan je tel hram du chu pichali hian makdu main chempui panthlir thler hlai zet mai hi neya hei hi akalna pianga keng thina biakina ain khom ve tumpon he a chempui hi apai rang zela tun hnuwa ka ngai tua hian pichali kha chhul thalo chawani karing lo ram huai zol an tiang hi ani karing taviau mai kanin lua sang kumsong ni panga kani kumin champhai district kho pakhat tuna kan chena khwa hian nurse na thokin kauma sub center kianga komna tura anlo siam fel sa dia ma chuan kain vomlu ta hunte kal zela mi khwalan duat ba ka an polite boka anuam po ka ti ve veu mai nula mania om tanana na chu rim tu po ka nei ve renga chungzinga chuan tuna kan pa po hi atel ve thina an khuwa ka matanga akum nga na kan pa nen hian kanin neya kanin lua thin po chu lua chhun zom lovin kan pa te chung chu ka fina kum nga zet ka mo nuwa kan pa nen hian kan fa te pahni nen kanin dang veya kan na tho anom jok nan sub center hnung lama chuan asam taipa in khor sang vein kanin benglut ve nok nok mai kan soi kai lukanga kan na ka zoma tanga akum ni na hanita in ka hria tuna kan khuwa hian kho chakmi chung ko khatte chu thingzain an ron kala kho chunga po om lovin ram lama chuan tu te mo thingzain an riak deuh chat mai tum khat chu an thingzai tur an hlan na lama an che sual pala an fanei chun kumlimi vel chu an thingzai tur chuna del beta rang takin mang ang takin kholama chuna ron po hoa a theyang angin kan lo boy som saknain a hliam tor chu anat ema wangna boral ta ni an kholama hon turin lam chu ala thambok nen tuna kanin sakna sub center hnung lama hian an phum tamai ani kanin sakdon po hian helai mun khera in sak chu ka du lo hle maya ma se kan pa in ka hna tan ol sam thak ba ka hun tam maliam towa engma thil dang lam a thleng chuang hle ne mati deuh thluta wangin in chu kan satani atran tir chuan ka hlau hle maya chhun khoen lai pon mani po hian kain thiar ngam ngai manglowa kum khat chuang kan han ro ve hnuwa po engma thil dang lam a thlen tak lowa chuan ka hlauna te chu zoi na bowa kan pa thu soi po chu adik nge ya ka ngai ve ta ni kanin dana tanga kum ni aliam hnu kum sang ni sompa kum khami kum tran tir lama khan thil dang lam deuh mai kan tong chho tran ta ni kanin chunga chuan no pangke hniak hi alo fo mai thina atran tira chuan kan fa te hnu ni ringin kan fa te chu kan hau fo thina ma se chu hniak chu makdeu mai hian alian chak em maya reilawa patling than kin hniak tiat ngot mai hi aron ni chhota ni chu tiang ani ta ka chuan kan fa te hniak ani lo ti chu kan chiang ta viau mai kan pa chuan midang bula soi angai lo thule kan fa te bula phei chuan lau mel po pulo tur chuan min ti thina min foi reng bok nen hniak chu reng thin ma se lavero ka hlau zui lem no wani tum khat chu kan pa chu afarnu thina kala akal zana chuan ka fa te pahni nen chau chuan kan muwa no pang na chu chhun lama anlo in fiam chaw bok nen zandariat vela chon tui takin an mu hil to ka phona chon games chu ka khela ke po chuan han hlau nem em po ka nei than lowa chu tianga engdang ma ngai to lem lowa phone games ka khel mol lai chuan sitting room lama thil rile kau thin chu ka hria rang tak chon ka tho chuak ngal sitting room ka ba thlen chuan kan hoi kuala thil dang lam engma ka hmulowa ka beng cheri ni anga tin mutle mai ka tum ta ni pindan lampan pa chuan pindan kongka apia dewa kanda filter tui chu in ka tum maya chu ta le filter tui chu alo nu vekti chu ka va muta ka phuzok maya ka hlau ta kher mai le chu ti lai chuan pona no pang min hnung chhon zonga ding reng mai chu tu vera tang chuan ka zuk muzui chu no pang chuan min hnung chhon tlat ma se apian zia chuan thingzai ron kal an thingzai turina adel hlum tuna kanin sakna hnuai nge kan phum ta khan nge in ka hria
rang tak chuan pindana chuan ka tlan lu ta afar nu thina wanga kal ka pasal chu ka kol ngala ma se phone chu ala thei hau lo le ngal ka fa te mutui lai chu ka kai thowa ka fa te chu an bang bo viau mai ka kai tho chan min zo chuan han chan mai dan tur po ka shelawa kan boi nek nek lai chuan kan pa chan ran kola ruanga ki lai ni awanga phone lak theilo tho chu aron soi ngala ka thil mo chu ka hrila kan pa chuan zanala ma no pangkhora leng mai mai ni chu haron tia tu velam chu ka zuk ena engma ka zuk mo zui tak lawa chuan kan pa thu soi chu adik karing ta viau mai phone chu ka da ka fa te nen chuan eng mo soin kan mu zui le ta ni ke hi nuwa zonga mudu ber mai kania ka fa ten min kai tholo phei chuan kamurei thei hle mai zan lama ka fa te mutui lai ka kai thowa ka ti suak pak deu bok nen zinga chuan tho chu kan hai chiang hle mai ni chuan nu fe a chuan kan ba chuan ran kola ka tho ve chau kan pa nen kan biak zo nuwa chuan khum chu ka chua sana ka chuak phei chuan kan ba room kong ka ma chia leidum lampang chua dur ni tur vel lo omrui mai chu ka va muwa ka morwal chuan chunglam atang ron tla chu ni karinga chunglam chu kan en nguta ma se chu tiangang ron lu na tur om tur chu kwa eng ma om si lo khuwa chu aeng to bok nen han lo na em po chu ka nei to lowa rang tak chuan rong chu ka bol ta sok soka chhun lama chuan office le chevel chu ka ti faya ka ti fai mol mun lai chuan sub center le kanin kar mun ol tle ma no pangkal chho chu ka muwa chu no pangla chu thing zaina adel hlum no pang nge mai kha ni ti ka hria chune nga chuan ka hlau vak lo boka ka enjoy ngal thoya sub center le inin kara ka chho chuan kan ban chak ta ber kianga leilawin hai khuar duk mai chu ka han muwa avela chuan ui hniak hi lo chiar duk mai bo chulai kanen chian chuan no pang kan tuam na parda sen troi bang chu ka han muwa no pang ru vele ro chu ka musan lowa a theyang angin ka chila zanlama chuan phim khor thu hla ria chua phot to turani hi ka tiril ruani zanalo nia kan pa nu te in lamariak tur chon kanin buat saya dar sari bor vela chon kan pa chon ran kola anron hon do tho chu miron rilani chu tiang te hani ta ka chuan phur bak lo chung chuan kanin lama chuan kan chholea sub center kot kan han thlen chuan ui pa hne hian baulo lo pa hian no pangkan phum na chu an lo haya zanthima chuan hanin fia turin huai sen na kan ei ngang lowa ngai thazan lo chuan ina chuan kan luta kongka chu ka kal ngala parda po chu pon lama alan thailo nan ka pot thavek bok reilawa chuan chin changing ma hrelo no pang ho chu an mu hil le sak sak to mai kan pa chu ka kola dar som pakhat vel anon thlen tur tho chu min hrila kan pa nen kanin biak malmun lai chuan sitting room lama chuan thom chu aron om le ta phim khur tak chung chuan ka thowa kan pa chuan phone atang chuan min fui ve mulmul bok kan pa be pa chuan ka tho chuaka ka thil mo zet chu aba han mak takem kan bolin kongka achung thingzai tang chuan vai vut hi adir hin adir zoi zoi mai thingzai tang vai vut chuak bak chu engma motor thil dang lam ero chu om hau lawani kan pa chuan thingzai nge tla chu niang aron tia vai vutani ti chu chiang hle mai la lo ka tume mawang chuan ani lo ti mureng chung chuan kan pa thu soi chu ka pom mi mai phone chu da in khum lam chu ka pana khum kalon chi atia chuan pona chuan ui chu namen lo hian an bau mu an nei nge ni po chu ka ringa rizai chuan kain lu khu pa rei fe kain lu khu nuwa po thom chuan re zai reng rel tak lawa chuan kaning deu chu ka tho chuaka dim tak chuan parda chu ka zukewa ka thil mu zet chu aba han ra pom takem kaum lima an thing zai turina adel hlum no pang nge mai kha lo ni a hliam lai te chu ka tuam sak ang thlap mai kha na lo la oma ma se mitmu reng reng ani lo ama khabe bun nge mai chu lo hi ka ma se hansen ei le thisen chuak ei pom lo wa a khabe a hi lo na kut chuan mi hring ban ru ni om tak hi akenga ambul vela uila chuan an bau chu le nga la
ka hlau em awang chuan rei po en lovin room a chuan ka lut ta thuaya mu thil chu khoilama ni ringot mai rei fe kom hnuah chuan kan kongka chu aranin soi nok nuk maya kan pa o nge ka hriata ka chuan rang takin kongka chu ka hong ta ni kan pa bula chuan ka thil hmule hriate chu a thlun phelang par chuan ka soya kan pa chuan jinglama kanin fiadon nia tia kan muzui ta ni jing khuwa a en hnu dawa chuan kan pa nen chuan kan thowa zana kano pang hmuna chuan mihring ban ru ni om tak hi lo om sub center le kanin inkara chuan kan lut chawa ui chuan ama tlai ka chhil chu an lo hai hong le vek mai ru chu an lo phur chuak lo ni kha le chen thomeng ma nei lawa there taka areta he tianga ron thar thole na chan hi uina an phumna an hai wang kha ani nge yang le kabo chum khat chu chome wane mawangin tumbu le aidu zong turin keimain ka chuaka thurwal puipo ka nation lo chome zonga kan kalpho narama chuan ka ko chuak ve tok mai ne darkar khatvel ka kalhnuwa chuan ka tumram po ka thleng ve maya muang changa zial zuk pain ko wa te ka ile te ya zial ka zuk zo chunai du chu ka ve ma cha ka mo ve nual to mai ka du to ka khor zo hnuwa chuan tumbu ka zong le ta tumbu po ka munuala changel kung magdeu na po ne lawa hian tumbu lianem e mai hi lo oma amor chu awar vek maya ka kheno deuh po chuan amor war chu alo lo om zel mai le tumbu piang sola niang tin ka akta do tok zai relin ka thu than da ya tui ka in khol nuwa chuan mai zele ko wa bok chu ho main tin ka zu khomuang le te ya wan lam ka hoya ni chu awan lai zol ve lang ti ka hriat chuan alat lai lutuk lo ve tin ka man mo du lutuk lem lo wani muang chang a mai zial ka zuk zo hnuwa chuan hon zai ka rel ve ta kongjat ve vel ka kal to tia chuan kain agrit ve deuh boka ka ha chol nia alat lai lem lo wangin ka man mo san nowa ka ha te azia deuh hnuwa chuan ka kal le ta ni ma se darkar chuang fe ka kal hnuwa po chuan kongpa ngai chu ka po thei ta reng lo mai kong hi ka chiang ve a tin mi te kalpho na ni awang hian kong ru po a fai thain alang chiang si ka kal na ngaya ka kal ti donina ani box si lo mak ti ru deuh chung chuan ka kal ve zela mak tak main kongpa ngai chu ka po thei de lo mai ha ne pa ka kal hnuwa po chuan ka po chuang de lawani chu ka kal dik lawani yang han ti donina kong peng chu om box si lo ri ar tui phur an soyang mai ka ni in ka in hria ka han chol le wanga ka kal na hnulama chuan ka zuklet le thin amma ka chol na chu minute som panga vela chun ka thleng le ang loya chuta tang chun le chho le in dar kar chan ve ka kalpo chuan kong pui chu kala po thei mi lawa eng ti ziange moni tin kalet le a ka chol na kha minute som panga vela bok chuan ka zuk po le ang loya ra le lam tlang ka en thina eng ma dang lam chu om bok si lo ka ha wangin thui ka ti mai niang tin ka kal lui le a ka kal lui fe nu a po chuan kong chu ka po thei chuang de lawani chu chuta zat chuan ti boi tu ka nei ni chiang mai tin ra le lam tlang chu pan ka tum ta ngo ka lu ta ka kal zela ma se kor chu ka po le thei ta reng lo mai ni chu ni la atla don roi ni to sia man mo tak chuan ka chuk thlamok mok mai ni azad ve vel ala langang tia po chuan kor chu ka po le thei chuang lawa ka be dong lu tuk chu ka thu nok mai karila tram lo nan tin ka tumbulak te chu ka khe no wa ka ei ta mok mai ka ziale ku wa po ka tlata lo ka mu chuakin miron zem chiaya ka mu hil ta ni chongri nok thom ka hriat chuan ka har zuk maya mei cher chia ka pia deuh lu ka tong te chu ka wa mu thuaya khunglai vela khuan om lo mo an ti ri te chu hriain he ta ka tin ka pan pheya min zong tu ten ni ka ring kanin kar kha patling hlam som nga vel chawan yang ma se ka bakal zel po chuan ka hnai thei reng lo mai anin son nom ka hresi lawa
keila in kapan ve zel sia ka awak waka ka thom hria ni om deuh hi chuan an ron au thina solama sawn an ron ti thina ni ma se ka po thei chuang mi lawani chu ke hi ka thi tonga ka thla hi achuak mai mai ni lo mo ka ti hialani thlan tla zoi zoya ka kal nuwa po ka po thei tak silawa chuan ka thu hnuk maya eng thil nge mo ka chunga hian thleng le ka ti rum mai tong ri hre chung chuan ka mu hil ta ni ka har le chuan khuwa chu alo war fel to a ka tei kola zan lama anom na nia ka hriat chu ka pana an mei cher ek te po alo om tho box si makti tak chuan ka phur chu kala le a kholam bok chu pan ka tum le ta ka kal le ngar nuwa chuan ka rila lo trama tumbu bok chu khe no lein ka ei le ta tuinen chuan ka hme ta top maya ka ei mol lai chuan ka u o nge mai hian ka hmingin min ron awa chon thuain ka pana changel an kit lai po ka ba muwa ma se anom na borvel ni ka hriat ka ba thlen chuan tu ma chu ka mule chuang ho lowa rang takin kong ru lam chu ka pan le ta ni ka kal le tangar ngara ka chau ta ke ma chuan ka thu nok maya karil ruwa chuan tong trai lo lang thutin ka tong trai ta ni lalpa min ruai chuak te khongai takin ti bak cham dan tur ka hre chuang lo ka amen zo chu kal tumin ka in siam le ta ka chaka tang hian ka u nge mai hian min ron awa ka hoi chho chuan kan khomi enge mo zat nen kalam pan nan ron kala kalo ngak tok mai ni kabula ron thlen chuan choin ron kengem ka ti chuan an chafon chu an phor sok sok maya ka ei ton mai ka ril chu atram to e matin ni du to ka cho ka e zo chuan kan hadam le te ya kholam pan chuan kan kalta khuwa kan thlen chuan kalom tak zet ka tong traina pathianin achang ti ka hria chu mai ba ka pathian hi alo om tak tak ani ti pokarin nge pha bok ka bodan velte ka soi zo nuwa chuan ka u chu ron ding ve a zan lama ka on hriat thu te le ka orik na bor vel an zon po min mulo dan te a soi ve le a tin ni khat le zan khat zong bo ni ka in hriat lain ni thum lai mai min lo zong to lo ni ani lina miran hu chi ati na ni chu kha ka thil ton kha lo om le huai lam zonga soi ka tum hran lowa thil mak tak chu ani vein ka hria karon ta lang ve ni e khanu kha tunge niyang triau le aizol kartonin ka motorin lot kala thina tluan lo na em ka nei ngai hran lo ka van neya min engemo anton chan chin min hril te hian ka tong ve ngai ho lo chu van nei ka in ti thin tak zet ani chum khat chu driver spare tur ka mu zo lo wangin ke main zo khothar lama ka han kala van nei thak takin lot po ka mu thoya zana ka bungruwa te kalo zo nuwa chuan cho bar sok sokin katlan chuak ngala ka kallam chu katluang khop mai aizol po tluang takin ka thleng ve maya bungruwa po ka sem ngal zunga chhun lamai ro motor lian lu phal kan ni lo wangin kamu hil char thung tani tlak don suar a chon hotel a choi turin ka chuka chokai puan nuwa chon muang chang lovin lot kala sem zo lo ho chu ka sem le zunga ka zo phel meu chon khuwa chu awar thuak to ni relo te chu ka ching le seka tuk thuan seling lama bar turin ka in khal chuak le ta tuk thuan ka bar zo chuan kan kholam pana tlan le ngalin dul te dai ka thlen chuan mu chuakin miron jam chiai mai intihar sham in dul te chu ka luta an khuwa ka tlan pel hnuwa chuan ka thlin tangang lo nen kamu hil ta top mai ni kari nain kalo murei phian an yang chu ka har le meu hi chuan ni chu alo hniam rui to mai man moril ru takin ka tlana kol kul ka thlen chuan choi lo tha ka hriata wangin chok ei le phota zanria ka bar zo hi chuan khuwa chu athim fel der to meite ka juk le zet nuwa muang changin kain khal le tana khojol po dar kar khadvel nuwa ka thleng fel ve ta kan khorot lama tlan ngalin khojol ni na kanin rina lui ka pel fel nuwa chuan ka ma hin nu pakhat hi naw po chungin ka ma kala kan khomi an ni ringin phak thuai tum chuan ka tlana ma se amak lutuk
mihring ke kal nianga ka ngai ni si kha motor po chuan ka phak thei de lo mai ni chu ka motor lai tena chhun phak to ka chuan kal char char maya rei tok fe mai ka nuwa chuan chi nin ka hretalowa ding mutila milan ti boyangem zel taila khoemo hian mino ti boy thaulo mo tin karil ro chu ain kha boina sata kher mai le mihring pa ngai angin ka ngai to lo top maya ka hlauril ru to tak zetani a chan po mihring pa ngai mechia po naw po le ngal kong poidanga motorin chu chen phak lo chu thilpa ngai ni lo wangani mi te soyangin ka motor arit sot velem lo na in kamma kal vezel chu manwam fashion lova inti pachang lui shamin katlan vezela kong thang lam ko ya tak chuan chukin min kian san ta ni an chukna zon ka thlen chuan melpo ka mel zui ngam lova kan khoro thi ka hre chiang veya a chukna kha mi patan po chukna chi ani lo hrim ti ka chianga annuwa midang ho nen a chukna lai chu kan juk en fia lenga ta engma thil dang lam kan mulo ka hria chhun chu mihring pa ngai ta na kalchi ani lo ti zong ani mai khanu mak tak kha tunge ni tang le kan thian donin lua ziak to som te a kumsang ni som pariat jun tha chonu lamania kan khuwa uemede kan man zo changa kar khatna vela ka thian nu ruat lomi ruati tia kan ko mai thin nen chuan aizola college kal torin kan chuka keini thian dun hi kan khuwa changa khopui nai ber khozol higher secondary school a kan kal thina result po thatak kan neya ka thian nu ruati ka ti mai poa ka zentina adik ma zo kang kapute bolero pickupin kan bungron ne ang kan phur thlani aizol chualam veng pakhata kan lu tur lam chu kan panta aizol kan thlena kan bungruate kan hanin thiar zo fel meu chuan zandar som ari thuak to ome ti chuan min thla tu motor po chu zan riak lawina hole ta ngalani kanin lua hi kongpuya tanga hlal tuk lo stepa chuk thak ngai nia step ding lama chuan kanin lua chu ading ngal mai boka achung chu azaw no mem ema stepa tanga pen chi hian varanda adung fit som pahni awang fit lia zaw om thla chu akwalina oma athang lam phei chu fit som ni pali zeta thui varanda nia chumi to pa chuan bathroom oma bathroom bul chia in chulu na ti chuan kongka alo om ngal bokani magdo mai chu kanin lua chu munlun ve nai de mai omania varanda zaw takaneya achung po azawem ema chang che chung ko pon lua sela alua tok viau ome chu mai ni lovin alua man chu anatlomem em zuya in nei tu te la chuan min ngai venem em mai bok nen chu tianga mun walau taka in rok thatak om si chu thaeng moza chu lua tu anum to lo ti hria tak mai hian achung chu alo chul de urup mai le aina thate reng nen chu tianga lua tu omlo mantlom bok si kan hu chu van nei kanin ti tak zetani ti chuan har satna em omlo chuan kanom ve mop maya kar khat chu kanom ve to ang makdu main kanin bul nai vela omte chuan min ngai nat lo mel hlomem ema mi chu anen le rak thin chu mai ni lovin kanin nei tu nu ngei po hian min biak lai hian engemo zep then nei hian ka hretlat zela ni khatvel kanin mulo de wang nuwa kan hanin bele thin phei hi chuan atong te hi atim tui zelin ka hre thin ani ka thian nu la chuan chumilam chu angai tu lo ro pui sia college a betu nei thadeu bok nen thakhat vel kan la om chung chuan kan college kal ve mi pa voili nga la yan ron leng to ome ahur her zonga khosa ani chuang lo boka enga ma ka ngai du lem lawani kanin hi achung hi azaw ve hrim chu thu ran ni se achaklam lungrem hi fit nga vela sang an rema chumi chu rem tlang vek lovin achung zol fitli vela zaw fitli vel boka sang hi achaklam tluan hian om
bungro nok eng ilo handa nan po tha takania ma se pahni chau kan chenga bungrua kan nga lutuk lo bok nen engma kan da san lawani awol phei doi maya arum pakhata oma chuta chuan khum pahni kan da room pakhata chuan kan mu ve maya thani vel chu kanom to ang tia chuan zana hian sitting room lama chuan thilpe kwal zoi hi aum le thina kan room hian kongkhar sana nei dowa parda pandeu mai kan zar ve mai maya chuta tang chuan chu thil phele thin thla po chu a mu thei thina ni zan khat kan mu chu kan varanda chuan pen rile chut thin thom hi ka hreta ka thian nu chu amu hil to tuemoin engemaw wanga min kai thodu na ane moni chu tin kan ngai chang dewa ma se kongkhar zon vela thlen chuan thom chu are le zel maya ti chuan khobar don thleng chuan a omani atuk zinga chuan chuti taka kalkual na sa chu ahnia kemo engemaw nu ma nu chia ane ringin kanen vela varanda chuata chuan engma mu tur hi omlo cement ania engma lang theilawani don hi tin ngai thadeu chuan kaum ve ni choi line ruati hne na ka thil ria chu ka hril ve a ani la chuan alo ngai ho em mai le ngala ti chuan class kal tur chuan kan chuak le ta ni ruati nen hian kan subject la kai nang lowa chumi tlai chuan last class ane wangin ka hosana in ka thlena kongka kan hon chuan kan bungbel nei chun chu chuat la ya chuna lo tla dar nuai mai le ma se magdeu mai chu kan bungra ho chu kan dana tang chuan tla se chuan ke evek om takania pakhat ma chu a ke mi alo mai chuna kanina chuan lu ru chu an omani ka ring bera ruma kaluta kan poisa nei ve chun kan da thatna chu kanena alo kim vek boxi kan puan thuate po chu kan thleang ang chuan thadewin alo la om vek mai ruk ruan ni chu ka ring lawa ma se engthil dange ni ang ti chu rin thiam chu a har ka ti khop mai ti chuan da po da fel mu mal du lo chuan ruati mu ve a tin khoilawin kalo da tlaya ruati ron ho chuan enga tinge hetiangai da aron ti ngal zat mai ke chuan ka da ni lo tin thil thlen dan chu ka hrila ani la chuan lau tur hi zong reng su haril rui ti thlamuang lo tin arem fel ngal mon maya chutia ka thianu berin arem fel ta ka chuan engma po chu ka soi zui du talim lowa zana chuan kan muwa ani chuan amut muna mi pa bia ti hria de mai hian phone chu asik niap mai ke chuan sitting room lama chuan engemaw tal mutum chuan ka en renga chuti lai tak chuan sitting room a kan bulb chhit pakhat chu tuemoni hian puanin a vai fu maya parda phena tang chuan chiang takin hmu theilo ma se ti tu chu anum ngei ti chu a hriat thei ani hlaudewin ruati khuma chuan ka zuang phei zok maya ani chuan angai na chu hrelo hle mai ke chuan thla tin sitting room lam chu ka ko ka ruati chu thawin kan room kong khar atanga kan man parda chu awakewa engma chu a hmulawani ang chu aron let lea engma lo so tina phone chu abi zui le ta dai mai ni sitting room lam kan hoi phele chuan engma chu ka ba hmule to chuang bik lowa ti chuan ka khuma chuan ka phei le ta ni chumi nu chuan sitting room lam po chu ka ngai ven zui du ta bik lo engemaw chu ka phone a chuan ka en ve ta zo ka chutia kaum lai chon ruati chu tre tur hian ka khuma chun ran zuang pheya ke chuan enge kalo ti wata ani chuan I muang kha ka mu ve aron ti tamai kan hlau du nu tuk chu kanin kwa chung mai ti ber tur bo kan shalowa ti chuan ka khuma chuan kan mudun ta top mai ni chumi jan chuan engma min ti boi tu tong to lem lo chuan kan mu hil ve tamaya zinga ka har chuan kabula mu ro ti chu alo meng reng to mai ani chuan ke main ka phengam lo alo tia zan lama kan thil ton te chu ka hre chuak le war mai le ke chuan chumi zan ni lo zan tanga po kalo mu zeu to wangin han tho chua pui ngam lo khop chuan ka hlau lo ani kan thowa chote kan neya class kal tur chuan kan chuak le ta ni
zandanga chuan engma thawm le thil thleng kan hrezui le talowa ruati ro chu doi to takani ama poina zungam to lowa muto hnuwa chuan ama in ruma chua san ngam lo hrim hrima internal exam kan nei dona zan khat chu kan le khazir lai chuan kan varanda bok chuan ke pen thawm kan hrele ta ruati chu a khorna sa khop mai ke chuan chu pen thawm po chu a ma ka lo hria to thin ania wang chuan zan chu ala rei vak lo boka kan thenom te ho po anlarik nak nak hlum boka wangin chu thil chu enge ni fi ange tum chuan ka tho chuak ta lai chong zong kan chia kongka chu khar maila kan lovin kan khar pa ngai to pania chu tianga ka ti lai chuan thawm po chu a re ve maya a hnuwa chuan aron kal karin le wangin kongka bula chuan ka tarenga ruati po main ruma om ngam lo boka kabula chuan aron ding ngoi reng mai rewak lawa chuan chu ke pen thawm chu kan hrele ta kongka bul aron thlen chuan kongka chu ka hong thut mai ma se engma mu ka nei lawa ruk ru ni don se ain sa seng lai tal po ka ba mu man om sia amak chu ka tiang reng viau mai chu thil chu enge niang o tin ka ngai tu wang wang maya han pu mai tur chu wang takani ke chu mai chia manila ka hlau tur ber chu chiang taka ka mu phut lo chuan lo tong pong lo kha ka tum lo hrim hrima tuna po hian hlau lo top chu kani bik lo ma se apong taka ruati te anga ka thil ti tur zong zong thul phana khop chuan ka hlau du lem lo wa ni khat kan test chu ka ho ngala dar som pani vela chuan ina ka tong ruati ro chu midang ne nan lenga alaron holowa in te ka ti faya chuat kanu lai chuan pona kan bathroom a chuan tui her ho sur thom chu ka hreta kan thenom ho hi chang chuan ronin thiar vele zau hian ching thina mindi lem lawa bathroom a an ron lu thin hi anom ve nuk zela kan ho san lem lawani kan ngai tua chuan tu poranin thiar se aron kal phei thom chu ka hriat ngei ka in ringa ma se engma ka hrelowa kalau ngai tua lo wanga niang tin ka chuat no lai chu kan o zom mul mula ma se chuat kan o zo nuwa po chuan tui chu ala top chuang lo bathroom atanga chuak thom po ka hre chuang lo wa ka ngai tha che lo chu po na chun ka chuaka tunge ti pa bathroom kong khar kan nem chu ain hong ta thut mai le malama chuan ka pai phei dor maya chuta tui ho thom chu are chuta tui ho thom chu area tep nuai taka kan chotol da po chu achan ve vel chau tuelo oma kamak tilutuk chu ka hau mai ni hanti wak ngai na ka hriat lo wang chuan bathroom chu ka chua san le ta bathroom ka chua san fel chi atia chuan in chung lama thleng le plate vel tlake chuai thom chu ka hrele ta ni rang takin ka tlan lu ta ma se engma tla chu alo om hau lo angai na hrelo zet chuan ka ta vel mai ni han hlau tur la chu ka wa moni box si lo ti chuan ruati poron thlenga ka thil ton chu engma po ka hril du talem lo a che ta khailak pha le don lu tuka zana chuan atuk lama test tur kan zira dar som vela chuan ruati le kha chiar lai chu atop chot maya ka wa hoi phei chuan kan bang chhaklam pang lungrem chung chu alo kok reng mai kan hoi chho chu ka thil mu chuan min ti hlawin min ti mangang chianga sin chulai lungrem chung zola chuan mei chepa khat thau lampang mitmeng bial kut mai amit menga tang chuan engma hre to lo ti hriat deuh mai avun po dang vek to mai kumla upalu tuk lo tur mel pu hi alo bok reng maya ranglu tukin roti kuta ka kaya inchunga ka tlan chhopui ta dor mai kanin chung de chu an lo lamulowa thilom dan chu ka soi zung bok an inaria chu ka dil zui ngala anni po chuan tha takin min lo chhona an inaria po chu min phal sak ve ta ni atu ka po chuan anina chuan cho kan eya te zo chuan ka pa te chu kan han bia kan thil ton chu ka hril mai ba ka kanin lua chuan kanom zui ngam to lo hrim hrima ka chung te chuan kanin luana te han bia
ani po chuan kan chuak tur chu min ui zui ngam bik lo atuka kaparon choka veng danga inlu atur kan mungal mai bok nen kanin son chuak tarum rum mai ni anu dawa chuan kanin nei tu nu chuan thilom zia chu min hrilta kanom ma hian chung ko pakhat hi anlo om reng to an fanu tlerol thaulam deuh chu bang chaklam lungrem zola chuan alo mu thina van doi thlak tak main kumno pangte na boral ta ni chumi hnuwa chuan a thla chuan chu in chu ala chen chil tlata hati ta ni chu wang chuan tu man an lu du ta lowa ati tamaya ka ngai tu le ta anin zau tha zia le awa lau tha zia te alu mana tlom viau chung poa kan lu ania hun rei tak cheng anum lo ti hriat deuh maya alo om te le chu mai po ni lo theram khoweng ten min mel dan le kanin nei tu nu mi zia ain thup nia ka hriat te chu chiang takina dikani ti chu ka hreta kanin tharai ro chuan hlau tur hanjong chiam mai la om lowa ruati pon no ma ti ta khop mai savom hliam ne na in be puleng chunga kumsang kha zakwa somsari paruk november a shewunga le hlon che vitefa pasari zinga au pa berdo tu ni turin kapianga polivel thleng sikul ka kalnuwa kumsang ni pariat khan van thai nen kanin neya tuna hian fanu pahni kan neya pathian khongai na zara chung ko kimin hun kan mang ve trok trok kani lekha thiam lo na fam chu tua thingte phurin ka hral chhong thina an na munte siam pain akar laka kain lo kuala thei top choin chung ko ka chom ve ni kumsang ni som khan kan kho thenom lungbun kong hluya an na mun le vai mi mun ka siama kan na le thlai te kha a thaim ema sum le pai po karin phang ba kala lut ve ni fulai khan an na le thlai ra te ka tharna saim ema hlok kain ti ve hle mai achang chu ni khata voi ni te ka fe thina ka thlai lak te chu sia halama ka thon thina ni som pali thakwa sang ni som pakhat ni chu ni dang anglo takin zan kamu tur chu kamu hil thei reng lo maya ka thlai te le ka vai mim te chu ni dang ai main ka ngai tua savom achitla thin ti an soi boka wangin ka thlai te chu ka ngai tu em mai ni atuk ni som panga chuan jing taka ka thowa thingpui sen le chu thing ka bar sok soka keima in lo lam chu ka panta ni lo chu thlen thuaya chonu lama na dang thok man turin ril ru chu ka siam mol mul mai bok darkar khatvel ka kal nuin lo chu ka thleng ta an na le thlai te chu kalamol mula ka nga to kalak nuin kain rem fela chol khomong lawin hon zai ka rel le ta ni kan lo kong peng ka thlen chuan ka phur chu ka ngata chol pain tin tun ma thing ro ka lo mu to chu tanata na atlak le tlak lo te en fia turin ka chhota di mun chhotlangai khania tun ma ai khan di te kha lo sang hlom to khop maya ke aya sang ani de fur hlom to ni ruwa chu asur de sar maya chhozong kalma ni na di kha anala wangin katlu tamai thlamuang takin ka chhoje na zol chu ka thleng tre pani ti ka hriat phei chuan ka tho hoi mai amai ro chu thom ka hreta tlat mai le ka handa chuarwal chuan ram sadum lian zetin miron zuana ni ti ka hreman leya katlu thuaya ka hmui le ka hnar chu a hek doi ni ti ka hria ka thisen lumlai takani boka wangin ka hna le ka hmoi tang chon thisen chu abuak hian a bohok hok mai ni nataka miron zuan tu savam chu kalam hoin tranmun ain siam thasur sur mai anelom lo kher mai le kana po ngai tu zui rawin kom na tanga pen khatwela thuya ka tol chhowa kamit sir chon savam chu kamel tareng chu savam chuan ka mai tanga thisen ron luang chu ui mel takin ron thira ka hnar tlem le ka hmui tlem a se thlak chu atep chuap mai bok ain rosa arum chiam mai keipo ka awa orol ring takin kain rosa ve bok ami endana khan a hne nge tur le kataksa eya podar vek tur ni om ta khan min ena aya ka te de bange moni amit meng vela khan
min zuam melem em ni hian ka hria ka han en chianga kha savom kha akut velam re ka ambolani ti ka hmu phu hlau maya ka zuam pha chiang khop mai akutinai mai na ha mangtang kai don ani ti chu karin dan nget takani miron pan nai le a aron zuang le tamai le kain dan na ka kuding lam kut pha chu perek inches khatwe langa thuk tur hian miron haya min bo bet tangal ka ba han ne lo kher vele ka mai ka ven ve ta dawangin kana ka akutin chuan na takin miron vai le a ka kuding lam chu ana to box si ma se ka tha chu som khomin ka kutwe lam chuan han re be le sham ka tuma ka che fu lem lo re be ka tum na lama ka velam kut po chu min se sak le a se be tatlat mai a thla du lok talowa wa nei thak takin ka tal chuak thei ta sha mani ka kut chu awai nuk maya atliak ngei nin ka hria ka taksa a hliam nu lawangin miron be le chuan ka hne zo lawanga minei zo mai chu kain ring tarum rum mai le ka theina zong zong en ka taksa himna tura ka beilet ngeila angai miau sia huai sen ta ka be tur chuan tran mun ka songhet vele ta sau sau mai achung lama tran chu du veo maila che tam man ani to lo wangin in sir tonin kanin ena to ma mulovin kanin pele tran ta ni hetianga kanin belai hian chu saliana chu arum hum renga keipona sa takin ka awa kain ro savena samai han be masak chu ka ti ngei tur ni ma se liam ka tora wangin be masatu ni chu ka zuam lo hle maya kanin be masak khan che masa tangila chuan ka che that zo karing viu maya amai ro chu ramsa han khoi masak kha ka zuam lo ve deu sia chawthu barwa manro han phor tur la ka nei si lo patling manila mani alien le rit ra pom box si chun zana an che na ram ngo han ma chon chu azamom du nge mai a che masa zo ka aron tang le ta kain ve na ber ka kut pahni ana to wangin ulsam takin miron keuleta ka mai taknial po leisi lo turin ka beng man talowa kamit velam chu a koutlang chopin aron se ri bop maya du thu samana hi ani ber mai ka tre thut maya kamit mu po chu aron chuak tel ni om takani kamit mu le lam chau chuak si khan le lam po chuan thil chu ka mu fia thei tamang lowa ka kuting lam tliak kha ka tan wa nei na takani hunrem chang ka mu ve le aka ka kut ve lam chu ka han thuna adang wa jena po sak dan chu ka ngai tu ta ni savom sumriat vel kol tham le ka liam tur to te hi chu an hlom ema man lai pasal tha te po khan beisela nena chang tur khop chuan an be ve fe ngai nge yang le an nun na an thap tak tak ngai nge yang chu tianga min ko bea se dar vek min tum lai chuan aka chu aron an lai takin ka kut velam chu ka chen lut ta le adang to pa zuk zenin ka theyang to kana chuan a lei chu kan pota adang chu ka zuk tham sak ta wak mai ka ti fu via win ka hria savom chu na sa takina roma min be le kha atum tareng reng lo mai tal chua dan kong chu adab veta chak zok ani miau wangin engemoti tina tal chuak ta zok tlat maya zoi muang in min hlata in chalrem mayang ti ni om tak chuan min kalsan ta nu mai ni atlom zo ka changta min hlau wanga tlan chi ania ke chuan ka ngai mi mai pathian rem ruat chu a fel fam ki mani an tiang dawin pathian khan ahun taka kha savom kha min no kian saka ka ngaya kha tianga adang ka jena wang khan aluak na sak khopa savom te hian dangzen an lo ho hle ni ti ka chian pha so tani min bei tir khan hanzen thoila chuan ka kut chau ka chananga kanin thathen mai tur khan ya ti te tun nuwa hian ka ngai tu neu thina kharam sa khan min be non le chi asela chuan ka thing e yang man ro ka nei chun kha ka ke pahni chau ani tamai sia ka ruang kha an hlom chiang utin ka ring kha tianga kanin be na vela wang khan ka mi thalam poineng thil ma a mu chun zom thei talowa min nu che danang ang chuan kaum na pa nga ya ka thal tarengani
dar kar chan ve don kanin be awang le kan hliam awanga ka thi sen a chuana sat em awang poin ka chaw ngoi ngoi to a ruala kha om tinum lo khopin atla sar sar reng mai ka thi sen chuak le khobot chuan min met chaw ta dewa nim zinga karum ngoi ngoi mai zingam dar sar le minit som nga vela hliam turamu reng kha vane thlak takin chonhu dar khat vela thingzai hobin milo tuam hlom ta ni hetiang hian palenga hliam tur muma saber tu te je za chunga le anaw te chuan an soi zinglam dar sari vel ni nge in kan hria sa le mihringin sual thom ni om tak kan hria thom chu kan hria chhun zom to lo wangin na thok turin buk chu kan chua san ta ni chhun lai dar som pani vela ha chol pa vai hlo zial te kan zuk lai chuan mihring rum thom kan hrile ta kan rin hlel dewa wangin o chu kan zonga chian ngei kan tum ta ni thom kan hriat na lam chu kan pana ke ni po chu kan au phei ta zela anin beina bul kan thlen chuan hliam tura mu reng kan hmuta mai amai ro chu amel kha ara pom em awang le tunge ni ti kan hriat mai lo wangin lalo te tang chuan tunge ni eng khuangai ni a eng wanga hliam tur nge ni ti in kan han zota min chan mai lo wangin kan pan hna ya zoi te hian leng chunga kani tin mi lo chang ani a hliam tur na kha amaya atame ma wangin a hmai chu adang zo veka amit mu te chu a in khaya a moile nar velam po awai thanuk mai thi senin a bualani ber maya akut te po awai thanuam maya ti chuan e khai palenga khamoi ni laureng reng su ikianga kanom tonia ti in kan mingte kan hrila akut chu ati che thei to lo wangin a hmai chu thole ran nung tam takin an lo bom hut hut to mai amit mu in khai te po chu thodle te chuan an bom saka kan nuk chu atiul ema wangin kamit tui chu atla nge nge rengani ka kora hak lai chu ka pot thlera a hmai thole ran nung te chu ka vai kianga a hmuile hnar chu ka tuam saka engma mu theilawani ti chu ka hreta bok ka naw chu kong siala kan ma kal zel turin ka hrila man mo takin ka puwa motor kong kan thlen ren thei dan tur berin kong kan zo ta ni ka naw chu man mo ta ka kong sial tu le konga mi kal changa zol ko turin ka hril mol mola anin konga ni otlang bas te zuk phar dingin tlangwal thanem takaba puna ka lawa motor kong pui chu kan thlenga man mo takin damdoin kan pan ta ngalani kabula thu savom ngam lo mi huai sen chuan heti hian asoi chhun zom le ngalani damdoin min pan pui nuwa chuan kanu pui kanu le pa te kau le nauten athi ma nge in tin ka mel mo ve nge tumin sai ha damdoi in an ron pana amai ro chu ka mel kha arapom dewaniang doctor te chuan tu ma damdoi in ka thlen to nu kha chuan en min phal talawani ome azana zan chuan lunglei lam panin min tlan thlak pui ngala sai ha kan thlen le lunglei min pan pui te po chu kadam that nuwa chau ka hre chiang ani heti lai hian fanu thlakhat mi chau kaneya ka thi san ka hlau khop mai pathian zara ka hliam chu a tha chak khop mai kamit veilam mit mu chuak chu mitlemin min thlak saka ka veilam kutliak po anzom ve ve a chu bak chu ka mel po tuna chuan apa ngai ta khop mai pathian hne na po kalom khop mai hetiang hian ka tha chuak leang ti reng reng ka ngai tu phak ngai lowa pathian ti damna ka dong na sa hle in ka hriani tin ka sual pui sabom kha ni otlang pasal tha te le tlom ngai pol oile ten omni khamin ninga lai mai nu chuin an zuya pathian rem ruat zel an yang chu kha sabam po kha aloin sa seng man zela voin ni thleng hian aron la le to mi alowa hei kumni chu aliam ve taring maya ka mel te po jana hi chuan apa ngai tai mo ti tur khopin a chiat na lai po hriat talowe amai ro chu vodreng reng ka tur theilowa arwa su le thasika hi chun ka taksa na em maya ka ru hi anangoi ngoi mai thin anat tak tak hi chuan na chhok na sang tak pahni ngot hian min chiu thina rim takin na ka thok thei to lowa tun ma ngin thil rit po ka phur thei to lowa ka that lai hun te kha ka ngai thin ngot mai
engpo ni se lalpa min chan chua wangin kalome he tianga to sual ka to nuwa hian tlom ngai pol te le mi mal thanem ngai tam takin ham thatna ka mu theinan ti in thu nei tu te hna te min thlen pui thina voin thleng hi chuan engma Mizoram sarkar atangin kaladong lowa abik takin puje za chunga kalhiam tuar min huma saber tu phei chuan aizol thleng ka lekha te ha bo zuya asum le pai atha le zung te sengin sia ha le aizol te po keima wangin akal chol lowani lotlin nai ro engma ala lowani min soi mu lo se khatianga katam chua kha kanu le pa te han lo mem ema pathian hena lom thu soina nein ti saroi min buat sai saka hemini takhian kan districta forest how tu berchu savom min se na mun mutur le keima min kan turin lo kala an department atanga zangna domna ka hmongei tur thote min tiamin ka chungchangai tu sak ngei kani tur thote min rila thinlung ta kan lom ve te reng len voini thleng hian min ngoi san le ta dai siani Mizoram mun then khat le district then khata chuan he tianga savom se tran puina hi hemi kumvek hian an semhlom sia dong ve ngei turati ni si kha kan han bo zui point malak na reng min nei sak du box si lowa tran puina don ngei hi ka du le ko em wang po ni lowa savom kha ka du wanga nei ka du wanga be kani bhek lowa tin phu viau point kan thelem lo amai ro chu dung ngei turanga thang ve si amai ro chu dong ngei turanga thang ve si engma ni talowa dong anga min ngai ka hlawa wangin ataka engma mu si lo kani ziate ka han tilang ve du mai ni pathian zara min mangai tu le khongai tu ni tinin an pun bela ka tho theyang tok te thok turain lo fatura som tu po chatlak lovin ka nei vea pathian in chakna min pe zelanga kan puile fa te hi chu ka tho chuang in ka chom thei ngei ka in ring tlatani tin ka soi mai hau lo tur chu khatianga to sual ka to khan lunglei lama ken on kolna turin tlom ngai pol YLA LWA mimal thanem takle putonia saihabitio pumun sanga MDC le pubi vanhuba MDC in poisa min pe a chung khatlai na le ni otlang kho chuak mun sang umten na sataka min tran puya wang po khan he thil kal tlang hian lom thu ka soi tak me wani e puchal mana thilton ziak to RC apa ama puchal mana soidan takin oi lo fe po hi ve nok mani atong tu tan lo chuan atong tu ni ro chuan theingil hi har viau thung si asoyang hian soile tamaila voi khat chu kan kho chim lampang vombal ngo lampanga chuan ramwakin ka chuaka kan khuwa tanga jan khat riak vela hla niya salian be se kal kan ni lui ni dai zet kan kala vombal ngo hi sa hian andu le maya si po hi panga lai ngo chunga hian a omani jan khat kong laka kan rian nuwa chuan atuk ni aban lai zo lai vela chuan vombal ngo chu kan thleng ta ti chuan riabuk ta chu uluk takin kan suala karya buk tuala chuan apia tui chu la phein ka dir tirani tuinom dan chu omhlen nan po ye omlo takania ti chuan tlailama chuan kan wak dar sapa sanu tharte zonpa chuan si te chu kanen fia pani ka kalnal ma chuan sanu chu athar lo hle maya sanu thar chuitlak deuh chu bi fu nge tum chuan ka kal zela ma se sanu chu awang kher mai ka bei chu ka ti dong du bik lowa karin nalama chuan sanu chu ka zong zela ka lo zong tui deuh ni mo ka hoi chua me chuan ni po chu alo tla der to mai kirle pho chu ka tumta ka kirle tawanga thui wak lo ka kal nuwa chuan sawa han thlok ri phur hi ka ria washit vel an ni ringin kan bi fia dewa khuwa chu ala thim lu tuk lo wangin ala mu thui thei khop mai ngun taka kan bi ngial nuwa chuan mu ban lai hi mongzar ona hian alo furun maya
asa kanei du lo wang chuan katina po katin lem lo rei lo te chu enin kalmai ka hantum chuti lai tak chuan a phone le lama tang chuan sahuai hi alo chuk tual mai sahuai ka mule ta ka chuan ka en tareng mai mu ban lai po chu thlo chu atum bik lo nge alo en ve renga sahuai chu mu ban lai bula chuan a bok zat maya mu ban lai chu zukunin sahuai chuan a ngonga alo kwa a se tamaya mak tak main mu ban lai chu voi khatma tal lowa rei fe chu a se ngara ti chuan a se na chu thata mu ban lai chu atla thatanol nol mai sahuai po chu mong ler lama bok chuan muang chang hina chhole ta ni mu ban lai tlata chu ka zuk chara ke en chian chuan sahuai khan a thisen chu alo dot zoni mo a se na lai tang po chuan thisen chuak tur chu om reng lowa makti angreng tak chung chuan kan buk lampan chuan ka kal le ta bu ka ba thlen chuan an lo om kim thap to mai mu ban lai le sahuai ka mu dan chu ka soya amak chu an ti ve ngei mai en chian chu an chak ta tlat maya mu ban lai chu an chan ta an han chan dar po chuan thisen om reng mu tur lo om chuang mi lo mai chu mak kan ti tlang khop mai cho te chu kanei ta choina po chuan makan ti thule mu ven chak tho chu an la soi nak maya zan lama chuan engboina ma tok to lovin kan mu hil ta ni zinga chuan khowa ruala thawin kan chele marmara reilawa arong po kan bol zo thuaya kan rong bol zo lum ti chu kan thian pa chu kan tuilak na kora chuan ava insil thandaya reiwak lawa chunga ron tlan che pheita enge te kan zo po chuan a soi mai theilowa a kok ringuta a kalnalma chuan kan va pheya a thil hlau po chu va mo ve ngei po chu kan tumani a insil nali tereu te kan va thlen chuan lipanga lungpuya chuan awangwat lian em mai ngal rek tia tur lai mai hi palingot mai an lo kang huang maya kan pheisan vele ngal daya ti hlum chu tha an ti ta hlum sia kan vati hlum ta vekani an len ema wang chuan an hming lema sai wang wat kan ti nge a hlau chi tan chuan ai hlau khat chu atam lo viau mai thayani cho te chu kanei ta kanei khamme chuan ni po chu alo chuak le der to mai mani kalna mual a chuan kan liam le ta hloma keima chawakal to lovin kan nau hroi pakhat chu ka hruai tel veya kan kalfe hnuwa chuan toy tora arem to lampang chu kan hmuwa akung chu alian boka ara tla po atam nang yang mai salian hnu po atlan tu zinga chuan kan hmuwa chan chu kan tum ta ni kan chan na tur chu siamin kan kalsan le taria mundang khandeu lai chu kan zong kwal le a achaka chuan sun hlu hi sakhi hian an tlan ngei ti chiang takin an hu chia dan rang chuan a hriat theani salian be sei kania wang chuan kan kalpel ta sahnu chu tam hle ma se salian deuh hlek hnu awani ma wang chuan toy to chang tur chuan chonu hera chuan kanin herlet vele ta ni toy to bul kan zuk thlen chuan chan na kan siama chuan kan thu tak khar maya khuwa chu athim don roi to tia po chuan salian chu an lo lang du mi alo maya nakina chuan sawa pakhat hi in tha zo em mai hian aron sot chho zot maya rang tak chuan a sot kwal zung mai kan lo en reng maya nakin dawa chuan kan chana bul maya chuan aron thu ta renga chau mel deuh hian a thodap dap mai makan ti ema wang chuan kan chana tang chuan kan chuka kan zukal hnai po chuan a thlok du de lo mai le ngala thlo chu soilo men po ameng pe lowa ti chuan khuwa chu athim chhodon mai bok nen sawa chu kengin kan hon ta kan thian te chu entir ve kan tuma bu kan thlen chuan sajuk nu lian tak mai hi an lo ka pa an lo lim dar khop mai an lo chan zo towa an lo rep don me kalo ni kan va thlen chuan cho ei phota cho ei khama rep chu an ti ta
kan savaman chu kan han en tira thiang mai chuan khoyang ang chuna oma ma se a thobe deb de boxi mak chu anti ve hlom khop mai kan zinga upaber chuan vani khattar an ni hi ni khat hi antar thina anti aranti chuan mak chu kan ti viuna pom om ve tak chu ni zande muina tuk zinga kan choi lai chuan sawa melum bula kan da chu ron thlok phurin a chaka thinga chuan a fuwa a sot le ta zot zot mai relawa chuan a sot bo le ta mak ve tak chu ni chumini po chuan kan ramwak le ta hloma toy to bok chu kan chang le ta chon hu her heta chuan van nei thak deuh mai hian sajuk tuai chu ka ka ve le ta heta ka sajuk ka hi apiang sual ni mo sajuk dang hi chu an beng chunga an ki hi a tau thina ka sajuk ka hi chuan a beng hnuaya a ki anei tlat maya tun thleng hian khatiang kha kala mule mi alowa ka thian te po chuan chu tiang sajuk chu an la hmungai lo bik thu le makan ti thu chu an soi ve nak nak hlomani buklama chuan kan thiar pheya rewak lowa kan zawa asa chu ni suk chen vel alani ang ti vel atang chuan kan ur vele tran ta ni kan ur hmasa khat chu a rep that to wangin kan la son veka ka sajuk ka chu kan rep vele ta ni zan khuwa chuan kan repa makdeu mai chu zinga po chuan a thi chu ala far zau zau maya asa po chu ala hring deuh hmul theya kan tam tho wang chuan kan phur ta tho bani zing choi khama chuan kan hota zana po chuan mulovin kan kala atuk zing ar khon rual velin kan khuwa chu kan thleng ta ni thil dang han soi chun zomila tum khat chu waluk ngo kan ti mai rama hian kan ramwa ka zan khat le kriya tum kan nia sa po kan hmuanga piang kap mai turakal kan ni kan khuwa tang hian choma thavel or chau kal nia chura farep lungbul tui thaim em mai thalwa ek cha lai po ka ngai lo anti hmuna nge mai chuan kan ria ka chura farep lung hi fitiat vela sanga nia chumiring chuan bu kan zara zanlama chuan alum nuam thor thor khop mai jinglama ero pangtiluma nei lowa atuka chuan tlailama ho to tur chuan kan ramwak ta ni pali kan nia pahni ve ve in kan kalta thui vak lo kan kalang tia chuan ka kalpui pa chu a chaw ta em maya rewak lova aron luak bor bor mai ti dan vak om tak lova chuan buklama chuan kan kir le ta akhua chu aron sika bu kan thlen chuan atlun ti ti der to mai le ngala bu ka chuan thutirin zanlama pona kan mei pui che chu ka hur al thale ta ni kan thian pa thingron put mu thadu lo zet po chu ka hur thalea ti chuan mei pui bula chu munna te chu ka siam saka ka mutir ta kan thlang maya ling si kong chu apil ka zukla ka deng sok soka atui chu fian thum turang vel chu kan in tir ta ni reilawa chuan luak po chu are ta a khosik po chu a zia deuh ni na langa ka thian pa ngai changa meite kan tua that le lai chuan ama zana kan thian pa tuna damlo ta thingput mu thadu lo zet mai a korong ong atang chuan bak pakhat hi aron thlok chuak not maya la chuakin kasat phelta bak pali chu ano thlok chuak lea somli vel zet chu ano thi then thu hlom mai bak thi te chu maya chuan karwa athinga po chu katua le ta ni maktak main kan thian pa chu adam mi maya in social na tur po eng ma anei to lo thu a soi ta le ngal athing puten khan in zomna ane ani nge yang kan thian te chuan saza an lo ka pa an thei to kan ran phura kan waya kan kal le chuan nuam sa kan zo tur tho chu han ran soya kan thian pa chung chang le kan wa chhuwa ve tak lo tho te chu ka lo soya thing koronga bak tam tak an lo om thu le panga an thlok chuaka abak tam tak achung an thi thu le ka hal tak nuwa kan thian pa aron dam mak tho te chu kan soya
amak po anti mel ve kher mai sa phur tur zon kan kal don ta ke chuan kan thian pa chu ila chawang local ve su kan zo thawang ka han ti po chuan kan thian pa chu atlom ngai ni mo a local lui ta thowa saza chu kan va phur ta ni kan thian pa chu adam ve waniang ama ai po khan achak ma ma to moni ti tur hial hi nia lim tak chuan sa chu kan chana kan chan zo chuan kan kholam pan tur chuan kan ho le ta ni tuibur muam dak voi ni vel kan kal nuwa chuan ka chak lama tang hian lungtam tak mai hi kutum tiat vel tur omang chu aran lum thata chur chur mai le ma se kan bul an lo thlen ma chuan thinga chuan tekai zelin thingsang lama chuan an sot chho tamol mol hloma sawa an lo ni reng mai eng titia khatianga lungang taka an ron lum chiam chuni mo tin kan kala kan zel din kwal ta vel mai maya a chan le wang tun kan hre si lo chumi kan hon konga tho hian sakhi chu kan chaklanga chuan a huk pap pap maya nang han kap to min han ti chuan atlai to deuh bok nen nial boi lovin kan thian pa pakhat chu sawmin kan ve chhota ambul kan thlen don nai kan la hmu phak si lawa chuan kan hnai to ti hria tak hian a ke per dap dap po chu kan hre thei to ni film khur le thom dim theyang ber chuan kan ve chhawa kalpo kan kal sot lo khop mai pen ni vel kan han pe na kan chol le dat thina sakhi po chuan kan thom chu a hrelawani che kan yang chu ala huk pap pap mai ti chuan alan theina kan han thlen chuan sakhi chu min hnung chhon zong hian alo ding hlo maya kan han en chiang deuh chu kan thian don chuan kan en top mai chu sakhi chuan mei pathum ngo talo nei ni chu kan mak ti lutuk chuan ka ho hian kan en ringa a mei lai chu a sei bera a sirami pahni chu a in chen thung ka thiang lawani chu ringin in besur sorin kan kir thak san le ta ni kan thian te po chu kan hril ve ta an ni po chuan an mu chak ve ngang aniang ti khan lo omula kan han kal ve chinange han tia an han kal ve ta ni tuibur muam dak vela chuan lo chuk thlalein engma an han hmu ve lo thu chu an lo soya makti tak chung chuan kholam chu kan pan le ta ni khuwa kan thlena kan thil ton le hmu kan soi chuan kumu palam po chuan kan sawa hmuang kha zar pui ni in arwal hian an lum chiam thina muina be hian an lum tlang pui an tia abak chu soi phiangaina an hrebik der lo makan ti ve hle zo kani keima ton ni chi alo kan ramwa pui thin thil ton mak deuh mai hi kan soi le ange kan ram pa na hmuna kan ton tho hi niya ka thian sabeng thil ton ania hemi tum hian kan pahni chawaram wa kan niya zan po riak lem lowa chonhlama ram wak ve mai mai kan ni sun hlu hi kan changa ka chan namwa le lampanga chuan ka thian pa chuan sun hlu tho hi chang ve bok ka wa nei ni ni mo tlani tlak rual vel chuan ka chan na chuan sakhi pa la chal chi alo chu alo chuak zan zan maya tin wang wangin ka kap luta hlau mai ka thian pa po chuan ka silai ri chu a hriat ngei ka ringa sakhi chu kanu na ngai lo nen meizu in ka lo nga ka aron phei mai tak lowa chuan asun hlu chan chu ambe se om dewani ringin thom chualem no chuan ka lo nga ka khuwa po thim to tia chuan aron phei ve ta ka silai ri po a hriat reng thule thil mak tak hmuwa wanga phei mai lawani tho chu ron soya kei chuan a thil hmu chu ka zot ngal thuaya ani chuan heti hian a soyani khatia isilai ri ka hriat ma dewa tang khan ka pia mai mu phak lo deuh si vela chuan thom hi sazu thom tiat om vel hian aron rile rak rak thina achang chuan a thum rile dap thin an thom rik na lampang chu ka en deuh rana an lo lang du mai lo le ngal silai ri kha an hria ve ni mo an re mak maya ma se an re lo khop mai rei wak lawa an ron rile tarak rak maya khothim rol vel chuan ka omna lama chuan an ron pheita chuta kan mu chu keipon ko oi lo hial zo kani mihringang chi achia arwangam nei ke pahnia kal ve thlap
mihring te reuh te an ni ber awm e kut pha chen tur awm vel pahnih chuan sun hlu chu pumthum awm vel ve ve chu charin thlamuan hmel tak hian an lo kalna lama bawk chuan an kir le ta mak mai ni ati ta ni kei chuan oi chi lo chung chuan iwa en le ang ka tia ani la chuan I ho mai mai e mai an kalbo dai tawng lo om khopa lian an ni lo ama kero ka ti khop mai tin athil mo chu asoyani puthanga thla ka mo hei hi ka ton ve nia a lo om te chiam lo na in ka tan chuan ka thil mo ani awangin mitthla ala cham reng thin heng bong uitele abik takin kelinei ramsa te hian mita kan hmu ve theilo thil then khat hi an hmu the ani ka ring khampata ka hanjin tumin ka thian pa thingnuk tur ka zui ve a jinglam dar thum vela nia thamang lamani awangin thla chuak laya ramngo chung kan lo hian thlain thingkung hna kar tang chuan aran chhun eng phadeu ruai bok tin bong tola lir pakhat ve ve chuang kan nia ka thian pa hi ka hma kala keina hnung ka dola ka thian pa ka phak lo lek lek thina ni tin tolai lir ke chi green min oi mu niang ka lo ching sek maya tolai lir ke chi are thut maya ka thang harta zuk mai ka thian pa chu mu pha ka le au pha ka polo om to lowa chhor tiang bong buak na tiang chuan bong kal tura ka buak poin an kal du ta hau lowa an beng chu an tun chho hu maya an meng tang hru ta maya lawan nei ti hria tak hian an mei po an vai ngam lowa kei po chu ka hoi kwal zuk zuk to mai ka pialoka thingwan dot kianga mishing thom ka hreta phundeu bulbul chung hian aw chu athian le hrai thina a hnuloka chuan patling silai pu chunga kalam ron pan phei khaw khaw chu ka hmuwa sachanga ni karing ve maya kordum ha ke kortluana ha bok diar angonga veta ipuya aka tina silai chu apulor ngau mai boka thla chu ayen lutuk lo wangin a mel pian zero ka hmu pia thei chi lawani chutia kalamaron pan chu karan chhorte chuan an hlawani mana kongpo omu malawa min tlan pui ta chiam maya luirwama katula lir chu atlule ta der maya kain hliamem lowa annuwa ka thian pa ngai thalawin miron zong hmulawa tluang te in kain hnuk hole thei ta shamani kan holam chuan khuwa chu awatana ka thil mu chu ka thian pa ka hril chu a hlau ta em maya thilom dan kan zo pia chuan ti hian a soitani ninga liam ta khan kan veng pa puthanga kha khalai hmuna khan thingwan do ra tlan sakhi a changa khowa nuwa po in thlen ti anei lo wangin kho chung thalai ten kan zonga zandariat vela asachana hmuna thin arwang kan chara achala silai ka na awma wangin amale ama in ka palani kan ring ta ber tin athina hmun hi thingkung chunga thi ani awangin zon hmu po har khop mai isoyang chi khan thuam hno po ein bela khami hmun kha asana wangin kan hel tang thina helna chang I hriat velo wangin mo tha I hmuwa in ngai ve mai ro min han ti zui chu ka hlau hnu nonia ka thil hmu chak lo ber ka hmu ta sia hlau lo thei ka ni lowatin ni ka thiem ni akum za chi ka hreta lo kum som vel liam ta ka ton kha nia chuti lai chuan loch pakhat tlom te a hian kaum veya kaum na room chu a chhong chung berani in room dang anglo takin in bualna le in thiarna a hranin a oma room dang nen kanin man trom lem lowa tin chu mai ba ka terrace zau tak kaum na room atang chawalu thei hi om boka anwam phian nge nge ni jinglia chua ma hian extra lak nan tak hian ka mang thin nge nge a kumte alano panga thisente alalum thaboka exercise kalak thatang bokin ka chola ka thaboka ka hrisel ve fu chuan ka in thiani mani po ka in ring to ka kaum na room hi
kaum na room hi room dang ai na nuam zok da ya ma se vai ho hian an tri deuh wang hian anom ve ngam lova roommate ne lovin kaum deuh char char maya mi pathum om theina lai turania khum pathum awma hostel ang dawin khum pakhat luaman ka choi ve ti na ni deuh mai chu achangin ka thian pa tuna chuan nupui fanau te nein Delhi lama na thokina omme ka chu aron riak ve thina kan lots nei tu po chuan a soi sel ngai lem hlei lawani voi khat chu he ka thian pa aron ria tum hian jing ma deuh taka ka thole peka ka thian pa po chu exer la ka du ve thu a soi zu ka wangin ka kai tho ve a te resola chon exer chu kan han la dun lop lopa min pe pui re lo kher mai in chung lama chuan min lu san ta da ya keipo ka exer la zo chu in chunga ka thu ha chol ve zoka ka thian pa chu ama zana alo meng rei dewa exer la ngai lo alo ni bok nen re lo te a hanin soi zoi chu alo chau pui ngang maya khum ola mu zal dar dar pain ati ti zung bok kain silfai nuwa chuan keipo chu ka khuma mu zal chungin ati ti chu kalo zom ve boka ka lawa chuan min mu thil san ta dai mai ti chuan ti pui tur om to hek lo le mani ngai tu na komin kamujang thal ve der maya tui tak maya suang tu na kho vela ka omra ora ulai chuan voi le khata kaban re ka le kangal re ka hian mi pali mu thei si lo hian zo tak mai hian min choi ta thut sela boru ka kang talupila chutiang chuan ka om ta thut mai ni chu an mel ka mulowa ma se chungril lama hriat na chuan mi pali nge an ni ka kan rual chuan keima poina kein rin main aw wak ka hantuma ka hrok chu re ang tlat mai hian o reng chu alo chuak theilowa noilam chu ka zuk thira ka thian pa khumatui taka mulai chu ka zuk mu theya a minglamin han au har ka tumna ka o chu a chuak thei bok si lo han tal wa ka tuma ma se ka te khin thiam dan bera chuan no sen la bawak theilo hi patling in du tokin akut leke a man beta sela chutiang chu katin mun chu ni berin ka hria min man betu te kha an chake ma nelo takte in ka nelo wani ti chuan tu berlama chuan a kham phe zong in ka kelama tangin min zon chuak ta boru ka chu min zon ta zela ka noi lama tlang sang pui te chu ka mit sir chun ka zuk mu thina ka hria thiam dan chuan shem mun lam min pan pui ni ber hian ka hria mangang veu maila ti thei dang ka nei lo zia ka hria chene ma wang chuan kamang an na chu beidon nai na ron thla ka malama ka ton turang ang chu hre zet chungin tong tur chun karil ru chu ka siam fel ta ni beidon na wang chuan pathian awna chang po ka hre hek lowa ka han mai mi ching thina ka thil ton hre om dan chu anep chuang hau si lo karil ru chu a har phim renga ka ngai tu na chuan ti khan ka thian pa khan karwang kha lo muanga lungphu cholin a thi an lo ti mai om sia hetiang hian ani mo lungphu chola thi ta hi an lo om thin don ni alo van rap thak em ti hi alo lu ta ni chutia mangang taka kom nai chun pathian khongai na te poni yang ka khuma chuan ka har chuak lol maya ka lom zia chu soina siak lo ka tong trai ngal mol maya ka thian pa chu ahma ka modan ngai te chi khan alo lamu hil ba mai bok ka thil ton chu anuwa po ka hril zui talem lowa tun thleng hian ka hril talem lowa ni ka thian kom ve thin pakhat chu anu ve a ka hrila paranormal lam rimwak lo chi niya mai mi na zial che hani mai thei tin min changa nia mai mi zial hi mi zote changni lovin namdang po hian an soina sain ngai dan sang pui thuna tanga scientific taka hril phiana po chi sang atama ma se tlang lon bera chuan taksa chaklo wanga thilomani e ti hi ni ani tlang puya ka ngai tu le thian khati lai kha karol thar lai kala hriselem em lai ni ma mai sia tin mai mi hian zu kai na sat lai cho ka thla tham deu lai kha chuan mi hi azial ve thina
ka hriat thiam dan chuan mai mizial hi chu muthil dawn suar suara te muthil to hnu than har le dawna te hian a awm thina mizial dawn hian taksa hriat lok na awm thina ni mase khatianga hriat lok na kha awm lok ve mi alawa chu ai ma makati chu kamuthil lai nilovin jing ka tho tanga re wak lo ka harpim lai taka thlenga ni box si ani mai miziala han ngai ngo don chuan ani thein ka hre box si lawa amak chu ka ti ve deuh hlek khati lai khan re lo te ka lo thi jok nge nianga thilovin ka thla chuak jok niang nge nia thil dang jok ti hi tun thlengin kala hre thiam lawa amak kala ti ani he thil hi ka pian thar ma ka ton ania sangni pariat khan campinga ka lut veya khata ka pian thar hnuwa khan hetiang thil makhi ka tong zui talem lo pureng chunga ton hriat ziak tu rc apa ka pian na takhi chu sial hawa niya mase kan la te deulai hian zai nge na kan pem ta ni chuta chuan kan tlangwal hun po kan mang zo ve thakani u nau hi meichhia pathum kaneya keima chau hi mi pa om chhun kaneya kanu le pa te po hian min duat ve thei thin khop mai mase aram wale thangkam ti vel hi kanuam ti zong ania mindang thei tak tak bik lo trum khat chu kana tlangwal chi om lo ve ka thian pa sang zuala nen hian sakhi thang hi kan kam ve a khan ve hle ani atuk tuk le loka chuan kapa silai pu hian kan va ena sangal somni tur om vel hi alo ok ngat maya kan salak voi khatna hani bok nen phur po chu kan phur nangiang mai kan sangal o po chu thang kan enjoy chuan a zon na tur te siamin kan zon ta kalkonga chuan sangal chuan thla chu anei ni mo kan sir lok lok te chu arile sun sun mai a chang phei chuan sangal hok dot dot ang mai hian aron hok dot dot zel maya ama emo anim ti che taknial po mu tur chu om der lo le ngal sang zola chuan ti te renga in en chiang te reng te ang a thom la a hnai ve nen a han ti lol maya ke po chuan nia mu te po cha ko malom tin kan sangal zon lai po chu kan ngat ta ni kan han ngat chi chu thom chu are ngal mak maya thom rik top na lai vel kan vain chuan engnu ma mu tur chu om der bok si lo mak ti tak chung chuan kan sangal o tha chuan puin kal chu kan siam le tamaya thui po kan kal man lo angai te bok chuan sangal thom chu kan sir lok loka hian aron rile sun sun thina lautina po chuan kan tin lem bik lopani achang phei chuan minron su chu atuma moni ti tur hian athom te chu ana thin viau zel le ngal engma mutur omlem lo ma se hoilo hlei thei po ani bik lowa kan hoile wat mai thina ni kalpo chu asot mo hle nge nge a ma se kan kholung do kan han thlena tang chuan thom po chu kan hre chhun zom ta bik lem lowa in kan thlena chuan kapa te bula chuan kan thil hriat chu kan soya kan sa ok lo en ve tu kong upa ve to tak mai puram liana chuan chu tiang chu om ve fawalom sa hian thlan nei tak tak lam phei chu ni lowa ram huai te le an mani veng tu te hian mihring te ang thawin ran vul hi an nei ve thawa chung chu ramsa kan ti housing ami hi an ni tlang poi chung an ran vul an han tha sakhan a that tu te kha satha anga changin khodai thlengin an zui ho thina chu chu ke ngei po hian kalo tong ve to ni atita ni chu chu kan pom tlang le nge nge a ti chuan sa chu kan chanta kan sangal o lung chu mak takani ar lung ti or chau te hi niya nui te lam lam kha azazo khian mai sangal lung khatiang tiat le kha chu tun thleng po hian kala mule lowa magdang lam chu atling ve shim shimani thil dang lam deuh mai ka ton hi kan soi chhun zom le nge ram huai nge ani po karing kha thil kha chu keima hian thian te lo wa ve ma hian kar khat lai hi ram kariaka chutaka thil ton chu niya
khatia lowa turaram karya kha mak tak mai hian a boruak hrim hrim chu a thaweng lo riau hian a hriata khati lai chuan lo te hi chung ko khat hian trin nga trin ruk mun vel lai te hi kan veng thina lo po hi thlatel te me hi kan wa thina ni karya zan ni na thleng chu eng thom dang lam ma chu ka hrelem lowa khatia a zan thum na tur zan riate kan bar khama kan bokzal khan ka buk pia maya in beser sel thom chu ka hreta ni lai thadeu mai hi kanaya sel thum lai thi ani nge nge in be thom po chu ka buk atang chuan a hnai viau ni hian ka hriani ti chuan tu te chu ni don mo tin andron in biak na lai vel chu pona chuakin kan chunta ma se engma chu mu tu reng reng alo omlo in be thom po chu are da dai mai le ka beng cheri vel mai mai ni ring chuan buka chuan kalu san le tamaya kan muza le tawang wanga kalau ching sek ni hian ka hria savom mulang maya mun nei nga palian ve tak mai mel chem e mai hian kabuk lam hi aron pan chut chut mai kabuk kongka po chu aron thleng trep towa bu kongka aron thlen rual vel chuan ka har zok mai bu kongka lam chu ka wa en ngal thuaya kamang lama ka hmu pa ni om takha kabuk pia lama chuan akal liam phei ni hian ka ba hmuwa ma se ka hmu pia lo ruai nen ani nge em te ro ka chiang bik lowa ka lai chula in bu ka tang chuan ka chuaka ka thil hmu na lai vel te chu engemo mu in be sei deuh chuan ka chhun kual vela ma se nu ma tak ngel po hmu tur chu om talowani kamang lama mi kamiduwain ka hmu chhun zomani yang ti chu karin dana niya boka bok chuan kalu san le ta chumi zan chuan engma thom le ngai thalo na omlo chuan kamu hil theya zinga ka tho chuan mai chu lo chem thin tu anlo om nge zan lama ka mut san kha aling chu alo la tam thei hle maya makti ang reng tak chung chuan kan hoi vela engma la thil dang lam mu tur chu om bok si lo ei rong te bolin chhun lama po chuan nileng chuan lo ka wata zan lina ninga zan ani ber chu chuta kamu chu zan chu are ani velek lek to me kamu hil thei mi alo maya enge mo chuan min molin launa chuan min man ni mo kamul thi ta chu ading sang sang mai chu tianga kamut men kar lai chuan ka chak maya hian mu chia hi aron ram ka kak mai voi ni thum bak a ram man lawang tia hian beitu anom ti hria tak hian ari pop maya leya chuan atlari dop mai a beitu chu ni mo tlan ri rak rakin atlan liama chu tianga atlan liama tanga dar kar ve lai liam le to ang tia chuan keipo chu kalo mu hil to lung hi aron lum ri rum rum mai keipo chu ka tho chuak nga la buk po na chuan tlan chuakin buk po chu aron del ngei chu aria tang chuan karing hle mai ma se buk ron deng lo chuan buk pia deuh maya chuan alum tlang ri rum rum mai zan thil te ani awang chuan lung ron la lum thu tur chu ala oma hlau om nen zana chuan kawa endu talem lowa zinga kawa en chuan mak tak mai hian engnu ma ma chu ka mutami alo mai khati khopa lung ron lum na sa kha chuan den pet hen hun om ani veinen ram huai bak chu anni karing to lowa ma se zan khat bak ria angai to don lo wang chuan hon ro ka tumbi klem lowa ti chuan ni leng chuan lo chu ka wat le ta ni zan lam chu ka hu phur ve viau tho mai karil ruwa chuan thil dang chu alu thei me lowani ma se ka hu phur zan bera chuan eng thoma hremi alo chuan kalo mu hi la jinglam da thum vela chuan ka buk chu arin soi nging ta pop pop mai le ringa buk hi sa kaniya an thoma chuan ka har thuaya kalubula kalai da chu hanlak mai chu tumin ka ban nga la alo om de lo mai ka dap ngial nuwa chuan kalu kham nuai puan pha kara chuan ka dap futa buka tanga ka chuak chu enge moni hi an lo thlok fuwa mai le min su don te chuan ka hre thina buka po chuan ka tlan lut le nga la ni buk chunga tang chuan ka chhun kuala
engma mu tu reng chu anom bok si lo an tre le tuar thin ni te hian ka hria bu kero an soi to lem lo thingkunga te chuan an battery le thup zel ni hian a hriata ari le thup thin ani kan chun la chuan an mani tak mu tur la chu anom der lowa chu tiang reng chuan khoping a cha thleng ngot chuan min ti buaya mu turam si lo chuan thomak pui chu an chhuat deuh reng mai mu hil tami lo chuan katlai war ta chumini chu zana kamu mu mal lo nen chawhma chu lo wat lein chonulama chuan ka hota ni akar le a chuan thian te nen in lomin lang chuan kan wat ta bok nen eng thoma hre chhun zom lem lo chuan kan wat zo ta thakani kumsang kha zakwa somsari kum khan nu pui hi ka nei ve a mal som fanau te po ka nei ve ni ti chuan ni khat chu kanu bula chuan bazana tur thing thupui te izuk zong miang katia ka hual sa ani nge ni kanu hi nu chakwak ve tak hi nia kan kalta thing thupuyom na po chu kan thlenga asang em maya che chual pal chuan thi nge na tura sang hi ani ringot mai kei zulo inna save thin nen kanu chuan lo mai ro itlang itaksa chaksi lo ikit mayanga ti ta ni kei po chuan lon zuam chi bi khek su le ki chu kan tum ta zo ka abul leise chin ai sang hre ta hian sazu kotiat vel le khiana akua te chu kabi nge ni ti chuan ka kita alai chu akorong pum maya ki thluk po chu ahar lem lawa mei kan zuk zo chuan kan malta adang kung ni pocket lein kan mal le ta ngala khuwa chu atlai to nen kan ho ta ngala eng kan keng lo nen kan kal chak thei bik lawa chu tiang chuan in chu kan thleng ve le tamaya atu ka chuan kan nu le kan phapa upa ber chuan kan thing thupui lo chu an va zuar ta kein thlam thiatin chul lama kaliam san ve thung tlaya kanin mu khom chuan kan nu chuan ureng voin chu ka khuwa sik er mai bok nen shalpo shal zolovin kan lo hole mai atita chuti lai vel chuan kalu chu ana veng renga atu kalau thlen phei chuan kalu chu na to takani apuak mai don hian ka hre hial mai adam mai theilo nen damdoi ina chuan kan kala kan nu lo nuam lo nen keima chuan ka kalani ti chuan atuk lama chuan azia ta veu maya doctor bula chuan hei kanuam veu maya kan nu le kan fa te ber hi in lama andam lo ve tho nen ka hole photanga ni tin ka handila doctor po chuan rem milo ti sakani kan kholam bok chu kapan le ta motor omlawa ke chuan ka kal beka kalau chakwak lo nen ka chol sek mai nge ni khuwa ka ba thlen chuan kan upui le kan fate ber chu damdoin lampan pui hi an lo tum me ka ti chuan ka fa te dang pahni chu kalau om puya kan nu le kan no te chu kau te ho chuan damdoin lama chuan an hruaya atuk loka chuan kan fate ber chuan min boral sana anu po chu dam lo khosik chung chuan afapa thaliam tur chuna lo let ve le a an ron thlen po chuna lu chu na chu ati mel khop mai kan fapa kan vui ma lok chuan kan nu po chuan min pe lo san le da thut mai ril ru chu awak thui ve du khop mai le kan fapa po chu thlan mo lama chuan kan thla ve thei talowa kan tel lo chuan an wa vui liam tangot mai ni anu ruang po chu kan kil thap maya chuti mek lai chuan kan falai chuan kapumana lu tokatia damdo in lama bok chuan an phur chho le ta kau bok chuan akal pui le a anu kan han voi zawa a thlan nga ni a chuan kan fanu pom na damdo in lama om mek po chu aboral le ta zual ko po chuan min hril ngam to lowa tra po hi ka trap thei to lowa ka bing mup mai hian kain hria kan fa u ber po chu anaw ruang nga ni a chuan natlok po om lo hian aboral le amak ngei mai zoram khochak lama chuan kan chanchin po athang na sa ve veu maya tun hnuwa ka ngai tua hian kan thing thupui ki korong takha karil ruwa hina cham reng nen kha thing thupui khan huai nei ni chu karing ta ber mai
ma se khatiang ka chung te zong zong ka chan kha ka tan chuan mal som na thlen tu ro pui tak ani ve thung tlat mai nun sual tanga min hruai chuak tua tan pathian in man ruwa min man sak ta hlo mai ni tuna chuan soipo hi anuam ka ti jok to hialam ani le te ka ti fo thina anu de a chuan ka phapa po chuan kan thing ki huai na yang ria ka athan ta ka chuan ka juk en ve te rengang atita ani po chuan azuk en nge ya a koronga po chuan mishing po an lu thei hial ome aron ti ho ve nang nang ani chung te chu kan hun ton khir ve tak tak te chu ni ve a torpo a har ve ngang viau thina ni ka ton makatiem mai han soi le do ni la tum kha chu ramwak hian kan khosilai nei ho hi an chuak do na zan thum lai ria tu man ni nge nge ramwa chal ve ta chu rong bola tan chu min som ve a keipo chuan o chu kalo po ve maya ti chuan sapela zan thum ramu tur chon kan chuak ta hemi tuma kan ramwa na hi phun chong muala nia kan riam mun tur chu choma meizu khun om vela chuan kan thleng ta buk te kan sak zo chuan sila keng hau te chu anwak dar sap sap maya keima chuan buk chu ka nga ka rong bol chu ala hun lo nen ti tur chu om lo viau mai bok buk tuala chuan chokhorna tur te suin khuwa chu ka ngak tlai ani ber mai tlai rong te ka bol zo nuwa chuan ka thanglama chuan lawak poni in ka hrelowa aron room le dur thina sapuya ni chu ka ring dewa ka theyang tok chuan ka in ring ve viau mai chu room ri lo chuana tang chuan voi le khata aron ri suo maya thompo chu are zui ta dai maya sawatam tak voi le khata an thlo khuk ri hi ang ber ome ka zuk en fia chulai muna chuan silian vak lo hi lo oma en kol tu omang mai chuan athiang kak mai le ngal nu mai ro engma chu ka mulem lo ti chuan buk lama chuan ka kirsan le ta tlai lama chuan kamizui pasal tha panga te po chu an lo thleng to a eng nu ma ka mu lo wang chun ka thom hria chanchin po chu ka soi zui lem lo zana chuan mai pui chepin mai pui chu kan ai dar hloma kan ai mek lai chuan thlaya ka thom hriat bok kha angaya tang bok chuan aron rum le ta chhur chhur mai le midang po chuan an hre ve ngei ti hriat tak ngai hian ri lo chuan lam chu an bi ve thap mai kan bi thap lai chuan sia tang chuan me al hlom hi voi ni lai mai aron thlok chuak zok maya kan u iti mai la uzam vela chuan choifa ni khamole ma se choifa thom nei chhur ro kala hrengai hau lo mai a han ti chuan mak chu kan titlang khop maya thom la chu chhun lamang bok khan are le ngal tlok to mai sia kan bul vela te chuan mu tur zong ni om tak hian kan hoi ruai hlom mai ni thoma om tak lawa chuan kan muta hloma zanlai vela chuan kan buk chu engemoni hian aron tlan hual fuwa mai atlan chakdana sapui mai chuan ni arin om chi alowa thom la chu anei ring viau maya kan vai chuan kan harvek nge a buka hian ka param lian a hiawa chuaka mei puite chu awa chep al tha midang po an chuak tak sak sapa chuan keipo chu ka chuak ve ta ni chuti lai chuan kan pia maya chuan lei vuak thum dup ri hi mun khat mai po ni lawa tang chun ron chuaka an room chhur hlom le ngala an ma ni la chu mei en china chuan anin lan du malek le ngala an tam mel ve bok nen beilem lo chun an thom chu kan ngai thla thap mai an thin chu arim mel hlom viau mai le ngala achang phei chuan an tre thot maya thingzar te chu an kur tliak rile rum thina thutna ngai thut mai po chu a har zok hial mai keima ni miron bei chi si lo chuan chu tiang chuan khobar don thleng chuan thom chu an neya khuate anwar fel chuan thom po chu are le duk tamai kan buk bulvel ram huai ho chet na nu ma te chu kan han bi kwala engma an nu ma mo tur chu lo om lo kan zinga upaber param liana chuan hetiang chuan kan hlotling chuang lawang ikir mayangu hatita tu chuan bar khama chuan kan hole tangut mai ni hlawom lor khom ziak tu
endi ke zar zo liana hlom lor khom tin athu pui hi ka bua ve le ringot maya ma se hlom lam po po lem hleilowa chu wangin in soi thaina lam hoi zonga thlir mai lovin ngainom thira thlir turin kangin masadu chawani ram huai te anum nge ti tarlan katumna zo kani bera tin chumi phena ka hanjep te le du pakhat chu heta kan thil tarlan tak te hi mimal in ti mual phona ang zo ngai lo sham turin kangin du bok chawani mani thakap tu chal khoma mani tha nge han ka te tlat mai chu thilma khuanga hanrin nu lo chi ni na lang tlat lo mai mani tha silai kap tu anum lain ram huain mishing zok aka tak te chanchin po hriat tur hi ala om cheu mai kumsang kha chako somsari chawbel khan hoi kha chu thingsai khuwa thangru mate pa fa chu tui chirama anram wa ka chulrama mi thlama meijuk siamin an chola kalan siam le chia chu khoi molai tang hian silai ron puak ta dur maya thangru ma chuan awom chu ron deng do tin a hria thlam thanglama chuan akat thanuk hialani tin asilai kompo chu ake thot nge nge a chuti rualin asilai ro apua khau silo amak chu anti kher mai le thangru ma chuan awom chu na ti hle maya inan thlen nuwa phei chuan awom chu mei kanang mai hian adur sen truak to maya dam doya ain kol ve fe poin adam hlei thei ta reng reng lowa anna chu azual chang phei chuan cha chang theilowin apum tluk der thina kum khat nuwa a thi pui tange nge a voin thleng hian chulai ram chu ram huai ka mual an ti thina ni thangru ma ram huain an ka don zan hian mutmu po mumang lovin sazuina sein a chhai zan khuwa zakani an ti thin tin mani thaka chanchin po hria tur om tho maya chimbiala silai kap thiam bernian soi pasal tha lunsang apo khan sakhia kanelama ama thlange kap ninan soi tlat mai bok an soi dan chuan an bete chang chor chu sakhi na tlan thina chu sakhi chu ha chang ta sakhi chu ron chuaka a han ka pa azuang ta zok mai le man mo takin sakhi omna lama chuna tlan phei thuaya ma se sakhi omna hmuna chuan ama do kil tlong hi mu tura lo oma chumi tang chuan salama akuta chol mai ba ka dam thatni anei thei ta reng reng lowa ngor nat nei na tlak bok zuya rei lowa athi tange nge ni upa hau chuan pasal tha lunsang sakhi ka kha sakhi pa ngai ni lovin ama pulun sanga thla jok ninan soi tlat mai bok lun sanga hi tlom ve lo lal nu ro puile ni pasal tha huai sente zinga mi ani nge nge ni kum sanga jakwa samriat pakhat khan chal khumale thang chena chu tui pangrama silai ni nan ram chuaka chuti lai chuan chal khumanu chu ngorani awangin chumi chuma anram chua tumpo chuan hau hu ka tur an mel de renga rom rai mun an thlenga char pui kung lian tak chunga hian hau huk chal hi alo thulut maya chal khuma chuan a han kap zot maya hau huk chuan chelo chang lo hian alo thli reng tho chal khuma bok chuan a kap non lea hau huk chu atla hlom top mai ma se chal khuma chuan a om chung chu sade wung wung hian a hreta an hon konga te chuan a chhol chu a halem ema inan thlen nuwa tuyan peya tuya inzorwal chuan mel chu aron dang ngal sop sopa a chatha chu ani ngal der mai an hau hu khon po chu azana zanin an huana chuan an phum ngal chuk chuk mai ni upa hau ngura chuan chal khuma pa hne na chuan chal khuma hian ama thla ka pani karing hlelmi alo ama thla nge kap tu van rola thi danen khan anum dan hi adang lam haulo atimau mai ni thing huai nei kit tu chal dai lowate man lai mi zo upa te chuan bung kung chang ni lo thing kung naran po diar vet aya len to chuan huai nei du an lo ti ya adik thei viau ome kum sang ha zakwa somrok ni puilai khan lungler khuwa chal dai lowale biak hre ate chuan tui chirama ngiau kung pakhat chu
khuai kaya wangin ki an tuma chung yau chu alen lampo se chal tia deuh tho ko palian he nia ma se an kho pa ho chuan a thing kit kher lawa mei cher ni na lamai tura an tingel powin ki an tum chu an thul du chuang lawa ni khat ku thlak maya han tlu chi ani lo wangin chal dai lo ta thian du chu riakin an thok chuaka a mun an thlen chuan an thing ki tur chu an han bel chianga khuai la chu zar tin maya chuan an wai khle thluah mai sia an phur to kher mai zana chuan thla chu a eng ut maya an ria na buk zar chu ngiau zar chuan a zap phafua mai zan an han muwa an mu hil don siar siar tia ngiau thing zar chu alo tla duai duai thina ma se lei chu a thleng si thin lowa angai na chu an hrelo hle mai a kha tokin thing zar chu alo tla le thina ria buk chu an son tangot mai ni atu ka chuan thing chu ha na pin an han che ka ni an che hnuwa chuan atlu dona a nuk chu ain porik tuar lai chuan no pang trak von thom te vok ngek ruai thom le ar khuang thom te arita chu mai le chung thom chu an khuwa lungler lampanin an rikal ru aru amaya an ni thian dun chuan makan tingang mai le an thingki ler lam chu kora chuan ain kham kai ru amaya khothim ma ngeya khuai thar chu hle zo man ve kan tuma ma se khuai thar chu an zai thlatran chawang tia biak hrea chuan an chunga chiat na engi motakron thleng thut don ni hian a hreta tlat maya a thawa mana a chempo chu alek kang zo talowa a khur tamai an thian dun chuan man mo takin khuwa an honga in an thlen chuan biak hre chu an ngal chara a sampo atlakol lo chawani an mang ang chuan vokin a thlan hual saka ma se a thla hual zana vek chuan thlabar lu tukin a thi tange nge ni chal dai lo po chu anavio maya mumang rap thlak pui mang thina an thenom te chuan chal dai lo te in chunga chuan thomak tak an hre thina thing tluridur thom te hrei chek chor ri te no pang trap thom te an hre fo mai chal dai lo dam lo chu azual zela ama point dam le po achak to lo hialani don khuwa ain thiam van che ma chuan a hrei pui zong mula alo dam le mayang alo tia te chuan a thingki na hmuna chal dai lo hrei pui zong torin tlangwal huai sen de van tir chuaka ma se tlangwal ho an zuk thlen chuan mak tak main an thingki ngiau kung chu azar chopa abo mai ba ka chal dai lo hrei pui reng chu mu tur om lowa an thing che na hare ro chu alo vum rui thau sia chu tiang khopa thing lian chu tu ma han zon zo chi ani hau si lo amak chuan ti kher mai chal dai lo chu khum beta na trip nuwa kum sang kha zakwa somro kum top lam khan athita ni a hrei pui an zon tuma tlangwal howin an thing che na harip te pui khat zet an hon chu kum sang kha zakwa somret pakhat thleng khan au nau pa pusang khu man mu theina kol tha sangha zakwa somret pakhat kumni puilaya ani na kan tumin an bung ruwa kangral zinga a kangral ve ta vekani ram huai na thomak then khat kum sangha zakwa somnga pani khan pusiama si kama mual bung bula pisap toite chuan leipuan nei hloma pisap toite bekte jana bula chuan thing tu luang lian fe mai hi akham phei zong na mungut maya chang khama an man nei bung dol tu ania wangin azad ve don chu leya ain phum nge ni nima se chu thing tu luang chuan zan kha thil thuwa alo bo san de ringot mai ni alum na le atleng na nu ma mu tur chu aw mi alowa min an la ni ange hanti turin mi pani thum tan po han lak zo mai ni lowa tin thing ha le mishing nu ma reng chu mu tur chu om hau bok si lo alandana chuan chunglama tanga ne so takalak bo dai hi ang ber ome chunglai chevela leipui ne ho chuan makan ti kher mai mitam jok chuan ram huan an choi bo ta dai nin an ngai hlomani kum sang kha kwa som ruk pariat khan chulai mual bongbul lok chu pural to na chung in leipui ta nan nei leya
tum khat chu phawang lain an lo lu lama tang chuan thing tu luang uipum tiat vel zet hi ron tleng thla thlai le bu te ti chhemi alona tleng zela an lo monga zola te po tleng zel maya lo monga pusiama si korbul a oila ya chuan ding ta chau mai he thil hi munza le zol laya ding mai lova atleng tlang zel mai hi thil mak takatlinga titu omlo chuan zol hi han tleng tlang na chi rol ani silo a mutu te chuan makan ti hle maya chak tak anor kal tu aumani an ti top mai ni